kanuna wa kan thil ton makcho he thil hi kumsang ni pasari kuma min chang chi atu kausang ani na kan thil ton ania heti lai hi tha lai ania lo wa kan zo to wang le lo hal hun ma si ania kanin chak tur lain aram noi lama chuan ni tinin kan pa pha ho chuan kan chuak thina heti lai hian in chak tur then khat in chun le khan chuk ti velang te chu kan la khom nual to a kan chung kwa hi kan rual ve bok nen kan in chu zaw ve pa ngai taka khor pum ve sham kan du bok sia abang kha dap kan mang do na achung rangwa achua thing phel ma se thingtlang khomong pinga tanga chu tiang han tuak po chu hau tak ve vet tak chu ni zirtop ni nia chumini chuan rin lo de main chomhalama chuan arua boho karon sur nge maya chuwang chuan thing tei talo chuan lama chuan kanom tamai maya chonu lo nia dar ni tlang vela tang chuan ni chu aron sa tang le atto mai chuta chuan kapa chuan kau nen chuan kan pahni chuan kan banril kan tei sa lo han pu chuak tur chuan min tia kau nen chuan kan han pu chuaka konga tanga kem chan ve vela hla korwama mi pu chuanga nia ti chuan kanunaw chuan kan han kal tanga la ban hi ban som pani ve lai ni awangin achuk chho ve bok nen kem chan ve ve lek mani se ram nuai kong sa chop mai maya chutiang hampu chu aulai don no ti chu ka hre ve kar to mai heti lai hian ke hi kumsom ni mi vel kani ve towa kau hi kan chang tlemina kha deuh bok nen kumsom ni panga na amang vel chi ome ti chuan kanunaw chuan amun kan thlen phat atangin chol khop muan po nei lo chuan kan thiar tat lawa ti chuan ban riat na vel kan thiar zo to tia chuan kan thing tei sa kan da khol na huna chuan kan han thu than da ya meizial te kan han zu te ya ti chuan kan han thiar le ta nga la avai kan thlen chu zo nuwa chuan kan put tur ate deuh chu kan thlang khom ve ve a ate ber chu kau chuan ka put turin min chhop chua saka abak zong chu thingin kan dela kong sira chuan kan chhol chin ta ni atuk lama kan pa fa howa han thiar le turatan kan ti pa hrim bok ti chuan thing chu kan puta amain thing kong chho lutuk maya khatiang zat kha kan lo thiar to sia ke chu karila tram lampang to bok nen ka tram chhol ni che kaniang chu aruk chuan ka khor deuh dar to maya kau bulai ro chuaning ma chu ka soi chuak du chuang lowa ti chuan kanunaw chuan kholam pan chuan kanin zui thata zela hetia thing kan chhop chuana mun po hi kilometer nga vel zetania kongpa ngai ni lo fe kong trumang le kani box sia wangin khuwa chu tlai lam to bok nen kalso chu a har ve lam hret to chu ni ma se kholu do na chhotlem kalangai ti lo chu chuk zong deuh hlirin kan kal tha akha tokin kadaran to bok nen chol chu karot sek to maya kau po chuan min hret hi ama engma soilo chu min chol pui ve le mai zel bok hetia kan kholu do na kong chhoin tran na lai hi kon moi kan ti mai thina helai kon moi vel hi soiniu ni om fo to thina man lai kan pian ve malama phei chuan no pang han tual chai thom ni om tak te hi thim liman thre thina amun an thlen hian tuma mu tunum le ngai si lawani ome ma se keini hunai ro hi chuan chutiang ton om po chu soitur chu wang to viau maya chutia kanuna wa kon moi kan thlen thlang don haya chuan khuwa chu tlai lam rui to maya unaw mel hai antiai tak po hian athim to zo ko me ma se thingte ading khat na lai le mun fai zau deuh lai ni awang chuan ala mu theiri ruaya thing noya tak phei chuan engma mu malin a hriat fak thei to lovani kon moi kan chhuat thak don fit som nga vela la tia tang chuan patling han khu deuh khar thom hi kan ria tuemo sapele mo aram wak satlia hotlai ni mai tura kan nga ya helam panga hian hemikuma hian lo kan nei lo hrim bok nen chu kanuna wa kan rin dan ve chu ni kan chuk thazela fit som thum velin kon moi chu kan na thleng thalo deuh ome
กงจาวนี่ลวะนิมการติติเดวจังะกันสุกมูมะยันนี่ยะจุดาจวนปะปะขัดวาร์เวกอินทวมทิ้งปูเวนิโอมตักไม่จุกันสุกมุตากูจุอักลลาจุดิ้งจุดมายะเกี่ยโปกูดิ้งตาทุดาจวนอนุอักลกันอิบกเนนกดิ้งเวจอยไม่กันทิ้งปุจจุอันขักริบบกะจุดาจวนกูจวนกันมันำจุโกกะจูมีจุมินโกมงาลทัวยะเกี่ยโปอินกับมูจวนอามักกติเวงไอไม่ขัดยังเร่งเร่งกอดเทียงนมาอินทวมค่ะกันขัวกละมงไอลวะนี่เมลลำชนินอรันดิ้งบกสีลวะตัวเงี้ยจุกันเสถียมิลวะนัดหกนิตาเซจุดยังงะเทียงนมาอินทวมจุกันริงบกสีลวจังเงลเงียปุตตะทิ้งตีโปสีลวจวนทิ้งปุตโปจุเขียงงูกอร์เคลวปูนิงไอตัวนี่ปูเวเดพุกไม่จวนกระเสบกะกันมาจวนขชุงลำปังหอยจนกัลเวตาบไม่ขชุงลูนานกงจุ่มดังหันโจตัวอมเฮกโลเล่กันดูเอโมกันดูเลยโมขชุงโหกันดูเวนิจวนจูป้าจูกันจุยไงจูง่ายโดนะกันมารำงูจินก่อนมวยกันตีไล่ตะกตบนาจนกัลเลียมเฉาจุยตะงาลบกกูจวนตุเงนี่อินเร่งเร่งเตียงตียะเกยจวนรุกตักจวนกัลเหลาโตขบไม่กูจุกจุยเวงหันลกทว่าหันดินข้อมูลนัดจีขานิโตเฮกโลเล่กันวนเอาจวนเฉาจงจวนกันหันมากันมาโกยาจวนเลียมเจียเซลมายะอามักกติขบไม่จุดตักมายะเฉากะละเทยโจอามักกตินี่เกยนี่โบคะกันกัลจักเววิวจวนกษียริดปุเอติโลคานกันริลรูเดวบกเนนกันกัลเดวลกมายะเกยเพยโจกัตรามโชลเดวบกเนนกัดหันเตโจอาสบุบุลโตมายะกันเซลจวนก่อนตลางกันติกันขัวฉุกกันขลำปนะฉุกกันหน้าจวนอโลดิ้งวงจุกันหัวกันเฉาเซลลายจวนไม่ตัดสมงาเวลิงกันละเทงโอมโลเวไทยงินะอชุนลายจวนจูป้าโจชูมาจังกติโดนเงอคูเดอุริเอรีนี่ไม่จวนกษียเฮติลายฮีกูจุนโลเอ็นเวชิอโลวะกับมูลายเร่งจนบ่รัวกาจวนอัฐามรัลตันงดไม่นิจูกูจูก้าวดิ้งฮัลจุดมายะเอ็นเตขีลายปากค่ะบ่าวเดกติยะอันนี้จวนขชุงละมากัลทัดโอนี่ยังจูอติมายะเกจวนอันนี้โลบ่รัวกาทามรัลละโลมกับมุจียงลุตุกกติโปจวนกูจวนโอยเทยลวะติจวนอดินนาลายกันอูนาวกันมูนาเวเวอจวนกันหันกะละขชุงลำปังจุกงยิลฐานิโดวางินทุยตะกะมูเทียบากาเฮลายฮีขดลางินะริซาฟงอตานะกันเนนิบกเนนอันหน่วยฮีอวยเมฮิอันกันสามฝ่ายเร่งชินบกะทิ้งหน่วยจวนกัลปอนิเซเชียงตะกินอัฐวมนวาร์ตักเนนขจวนอมูเทโอเมมาเซทิ้งหน่วยละมาโปจนกัลลวันนิติเสียตะกินตู้มากันมุลวะตินขชุงลำกงยิลปันทักนาโปจวนตูมันกัลโลบกเนนอามักจุกันติดวนขบมายีอันนู้มินิสอมเวลาจวนกันนินโปจุกันนินพุทธิงเวตัมยะกับปาบุลาจวนเกจวนกันทิลตอนเตจุกับสอยงาลจุงะกับปาโปจวนอามักติเวงเอมายีตัวโมรำหวยถิงปูอินหัวเวนิโดนโจอาติมายะหันสอยซุยวักไงนับโปกันเชลทุปุยโปวัวเล็มลวินเฮกับทิลตอนมักตักไม่ฮีกันตาหลังเวเตียงกุมสังนี่ปะก็กุมขานมิโซรัมสุรการนัวยาพิอนนาโจมิโซรัมชิมตบลำสกุลปะขดาจวนกับโมเวลมายะสุรการนานิลาวเซจวนกับจอมเปเคร์โอมลเวติจวนเกยโจจุมิกุมเอเวริลทัดตบลำปังนิตาอินกัสริยาจุดาจวนจูขัวจวนกันนาสมตัวจนกับกัลเพยตาเอเวริลทัดตบลำตีตะกะขัวเตโจอัจเชเวจับตัวบุกะเฮกับว่าโทนตัวขัวลาฮีทิ้งกลางขมงปิงเวตักไม่นี่ยมาเซอินจุอินซาสมงาเวลเจจวมเวียมาเซอันกงปุยฮีจิบรอดกันเตียงเจ้าขาลนี่ยกงปุยชาอันนั้นในระหว่างเฮียนฟูไลเพจวนจากเละโบไฟเองอิโลเวลหันลักลูโปฮาร์สตักลิงชีนั่นนี่ติจวนอันขัวจงะคนนายเบอร์กิโลเมตรสมจวงจะตัดลาจังจวนเกอินกักลตัดเจ้ามายะ
อันคอมีเตโลบาซาระนมหลักโจกะจุนเราเพเซจวนกับบวยเชโอเมอันนี้จวนปุ่มเปลกงเตียนเราเชบกเนนที่จวนขดเฮงจวนกันซุยเฮาตัดเดียละกอมนัดตัวขัวเตอันนี้เป็นปกวังจวนเกยโปจูกงละกาโปจวนกัดลังเนียลมาเลมมายาอันพูดเตจูกันโชกเวบกะเฮตาการกัลฮิจวนกัยนวดตัวเวลฮันินเฟลตัวจูฮัลหันกัลกันนียบงรัวข้ากะละเกงลุดลุตุกเหล่าชิมบกติจวนขัวจุกหันเทงะเฮดมาสเตอร์เตนาจวนเมลเชียดังในเฮกเหล่าเล่กะฮันินงัดเวตารอยไม่ติจวนอตุกละมาจวนกัยนวดตัวเตจูกะหันเอ็นเฟลาอินปังไอเวตักจูนียมาเซอสัมไตป์อินไม่เนียวังจวนอาเชนจูถ่วมชัดง่ายนายจูมาชุดเตียงจวนกับปอยสักเกนซาอังเตจูกัยนวดตัวทอมชัดนานจวนกะหันมังโจเดอุเวกมายากัยนวดตัวจูเลมินฟาลเวเดวมาเซเชมนุตุกันิชันโลวะอันก็เห็นฮีลางชีปอุมันยวังฮีอันอาโซลเดอุดวยเฮนเชียตาอาก็หอยเวลชิมโปอันวมคบมายีติจวนการขัดเวลจัดกะหันป่วยปุยนัวจวนไอโซลำปังอากชุกทะเลตัวถ้าขัดเวลจัดอเลียมเลจวนกันหัดโหนตัวขลัมปันจวนเกยโปกะชาวเวเลตาเฮตาฮิอันอามาอันโคชนมตินินะอันินการาคานมอตอรินกันกัลเวโตทุงะรินายตักจวนมอตอร์อันเราขัลงุนเงจุลายกงจูอันเชเบลเวชิมจอกนี่จวนโปจูเชียมกัติลุตุกตะเลมโลขัวจุกัดเฮงะรองหันินบอลจบข้าอาริมเจ้าโลบกเนนจิรตีร์ตูอามากะหันกัลมาสักจุมะกล่าวเมลเชียถอยเวเดวเตนาจวนโจจุกเอเวตารอยมายาอาจารย์นายรอจวนกัยนละมาจวนเรียบเฮเวกริลรุกบางินกัจอยนัตเอนาจวนกริยักงัลเตเอ็มบิกลวะติจวนอาจารย์เรียเตกันในขมาจวนอินทีไฟจบเตกลังไอเวบกเนนกัยลวดตัวละมาจวนกับเฮเวตานีขบุยอมช่างตีตะกะทิ้งกลางขเกลกิลเวตักมายาฮันินซอนทุดไม่จูอมเทียมจูฮาร์เวเล็กไม่เฮติไลเฮียนโฟนตุนไลโฟนช่างฮิลาลวะMP3 โนเกียโฟนอังคากมังเวียลาเตจูอาริงเทียงเบอร์จวนกันเพลย์เวรูตาไกนัดจังอินไนเบอร์ฮีเมตาร์สมงาเวรจะตัดลาจูนิโอเมมาเซกงยิลเพลไลนีวังเฮียนเชียงตะกินมิชิงเจเวลจูกันินมุเทียกัยนเปียลำปังรำนวยลำปังไอโรจวนตู้มานมโตโลทุงะกัยนฮีเฟกงอันนี้อวังเฮียนอารีลุตุกชันโลวะขหารเตโปอโชกเลลิงจอกตีละกสอยสวลอมโลเวติจวนกัยนจูการทุมไลจูกัลวเวตาเร่งไม่ทักขัดนะกัลวลินโดนการจวนทิลมักตักไม่จานะจวนกษชีนะจูเฮฮีนี่ทิ้งกลางจวนจานฮีเรมาบิกนี่เทียนกษชีนะขบุยโจกันในคำจวังตีหุนเวลาเทียนทิ้งกลางจวนอะไรเดียวเทียบตัวไม่ชีนะขชุงลุนไลเดว่าโลเพจวนขบุยเตอังอินเองเราชาลุตุกโลบกเนนอะไรรุไม่ชีนะจุดเดียงอันเรรุไม่ชีนจุเกยขบุยละมาอมช่างตีตะกะเสียมตีจางจุกันในเวงุนขบไม่มาเสกอมไรเตียลละงายาโปกันในชาวเวเตียลโตจันขัดจุจุดเดียอินักอมไลจวนอรวดจุอัตลเวเดวเซ็งบกเนนชุดเฮงใส่กันในชนาจวนกับวนกบจุลชัวกินเลขบูเตกัดเชียระกับพนาจวนดาดุยใจติจุกับเพลยาติจวนเลขบูเชียจงจวนกับมุซัลไม่มายาจุดอีไลจวนเกณฑ์กงขาร์จุทีร์กติโดนเงโมละอาคาโตกหันคนริกฟักกังเฮียนอรอนริตกัรไม่อามักจุกติวิวมายาอันกิกนาลาจูอันไว้ลำปังเดอินิไม่จวนกัสยากงกาอันหันกิกจวนอันคนนาลายอมเวลกันเชียดไม่ชินหิมจุดอันคนนาลายจูอันยมวิวมายาสเก็ตบอลกันหัวตะโปจูอัดเห็นเดวลับเทเกจูเกนเป็นทวะกงขาลำปันจวนกับเฮตักงาละกงขากับเห็นโดนเห็นจวนอลาริกัรไม่ตัวเต็งอินนี่อินโลเลงโดนอิมนี่กันติดชามายาขชุงไอเฮียนเมลเชียเตกันในเวนัวตัวบกเนนจุงมีเตจูอันโนเลงโดนิตัวรักงายาจูวางะหันเบเพย์บอร์โปกันนี่กงขารกับหงจูตู้มากมุตัดลัดเหลาไม่นิจูอามักโปกติวิโอมายา
kei chu kong khar te ka khar that nuwa chuan kamule tamaya hetia kamule hi engemoni moltu chu ka nei dat maya kamule ka le khabu chhiar te po chu ka ngir lo riau chuan ka in hreto ni chutinga thu thleng se kamut le reng lai chuan ka kom thlang kom ma de om ten an lo phun ni ngei tur balhla munli munga vela tlema ahung dewa din na mun vela chuan note han trap ngak thom chu ka hreta thut mai le amak chu ka ti khop maya amma lukin ka kong kharon kik tu nom to bok nen hlauna chuan min tham ve deuh tlat to maya ma se han hlo viu chu ka tum hran lova pindan lama chuan ka pheya ka torch light ka puina engemaw thingtlanga chuan manduna te tamzo kang tiamin ken tir chu kala chuwa ka tukwerte kong khar pakhat chu an lo siam sa chu ka honga balla hon lampang chu ka chhuna balla hi anna hi hlai ve deuh bok nen awai chuan ka zuk mukim thei dik dia kalowa ma se mishing han biruk theina khopa han zau naina akhu om lo wang chuan tuimu chu om se ka zuk mu mai chu ka ringa amak chu ka tiang reng khop mai ka huan silam te chu kan chhun thuak ka chuta chuan engemoni thlan ni om tak hi alawin tung fel ran chu ka hmuwa chu lung chu kamitla te tu chu nia enge niang le ti chuan chu lung chu kan chhun te wanga enge moran thian phumna ni lo chuan thlan lui alo ni thei mai ngam ti te chu ka ngai tu kai zu to mai karil ru chuan hlo tur chu ka zong ni ber toin ka in hria ma se engemoni thom ka hresula ni ange ka tia kamutna hmuna chuan tu berte ka khar tha chuan kamule ta ngalani zan chu la reilu tuk lo ma se ka thil ton te hrep chu komati nuam lo ru do wang chuan kong khar te chu ka kal tha sok soka zun ram te ka thiar zuwa chuan kamuta dai mai ni ka phona chuan zai chu kala play reng thowa chutia kamu chu kalo mu hil mai ni turani zandar som pakhat vel hari to ome heta hian sana chu kalo en chi alo wangin adar za tak hi ka hrechiang fak theilowa kain hi fe kong lampang kalna ni ka ti to kha chuta chuan bong rual ka ti don nge ran rual tam tham tak mai an hanin zui dum thom hi ron om thut maya he khuwa hian thakhat don chu kalo om ve towa chutianga ran rual han khal ho om hi kala mungai mi lowa ran hul chu anom nual te ka hria ma se an ran te hi khopuya an hul angem chuan ti lo ma se ran chhuwa hum ang khan ti to chi bik lowa are ro an na chhuwa thung chu wang chon mak ka ti khop maya ke chu ka tho thuaya enge ni chi en fia tum chuan kong khar ka hon rual chuan ka tos lai chuan kan chhuna engma reng han kal mo tur chonom lowa konga chuan ka chuak pheya konga chuan an ke nu tal chu mu turam lo mo tin kan chhun kual vela kein chung dung ai sei zet kan chhun kual phe nuwa po chuan mishing tlema zong nan zoni ti hriat chau turang nu chu ka hmuwa chutianga ran rual an han kal liam hum thomang reng chu an ke nu tang chuan aum lo ti chu achiang khop mai ma se kamutui lai min ti hara han kal ri hum po kha reilo te chung chau ni lo ka thole kong khar ka honin kar chung zong kha ka hria ni sia amak chu ka ti khop mai ngai thalo fe chuan kein lama chuan ka pheya kong sira chuan zon ram ka thiara ina kaluta kong khar te ka kal fel le tia chuan kamule tamai ani hemizana hi chuan thilmak em han ton connection to lova tui tak chuan ke po kamu hil ve mai bok atuka chuan sikul lama ka kala zirtir tu te le no pangtin ni lenga kan hanom hnuwa chuan zanlama ka thil ton te po chu kalo thei ngil fel le der to mai ngai thot lo na po nei em lo chuan tlai sikul ban hun lo ni chuan kain lo lama chuan ka ho vele naknaka rong te chu ka bol vele mai bok chomele chote ka chum min hnuwa chuan kain thiara chu ema bang chuan insira inthiana turom hei mizopa ekin kan tiang khani chi to big lova kumsang ni pasari sang ni pariati chhovela ekin mantlom khatiang sarkarina asem manga anlo siam khani ngei turani chu asiam saum chu athar boi pui lovin karing ve ngal maya chuta chuan ka vain thiara akong khar po hi aphui lutuk lo wangin
buara te ka zai phela ka zar thale nge ni chutiang chuan kain thiar kham trep to tia chuan kain chung lampanga chuan sazu le zo te bungbel ka dana lama chuan anin tai moti mai tur chuan arita rum mai le kain thiar po chu ka zo ta thuaya ti chuan in chunga chuan ka patlan lu thuaya kong khar la ka khar that ang khana lo la om bek boxia in chunga ka balu chuna mak ka han ti kherem bungbel reng chu mun chu an son lo ni ti hria tak chuan ka da na nga ya chuan an lo la om thap mai boxia makti fe mai chuan pindan vela te chuan zo te mo sazu han phok to rom takin tin kan tei kual vela ma se engma reng mu to rom lo pani chu kain hi in mal dinania asam tai pania kong an dewa sakani wang hian ain noi po hi sang thale maya kauma lo lu tu te po hi he khua zir tir tu na thok tho ten nia an transfer nuwa he in hi tu ma lu lo na ding tareng ni nan soya kalua ma hian kum khatvel zat chu to ma nan lu lo wina lo ding to ni o me in noya hian alu ma sa tu ten broiler nge aran no bul thi ni do ni arin te po ve boka ma se zote tan chuan hanlon mai thei ani lo te po han ti la ka sai sual om lo ve a chan chu a in thlang lampang ban hi chu fit som ni chuang zeta sang te ani hloma chu wang chuan kom chak lampang atangina lut han ti do ni la kong khar ka khara in bang la hi an sakna la reilu tuk lo wang hian an la thafu mai boxia chu tianga bongbel han tlari rum nu ma han mu torom le mi asi lo te chuan kamak ti chu ati zual ve kher mai ma se engem thleng zui te lo chuan zan ri te ka bara zana chuan khuate tui hul deuh bok nen kei chu ka zir tir tu thopui te in lama chuan ka leng phei ve a an ni chu he khua om nget an lo ni wang hian TV te an lo nei bok nen in khel te ka bo en ve vel ta mai maya zandar som pakhatari don nai to tia chuan ka len pui midang an mel hret hote an hota sap bok nen chuti lai kara ke lo thod reng chu thil nuam ne hek lo le kein lu lampan chuan keipo ka tos light sel thum eng thatak mai nen chuan ka phei ve ta bo mai chutia ka phei lai chuan kain hi kong atanga tlem loilu deuh ngai ni wang hian asira hian cherwal kan ti mai ang chi kong sira an phun an chok rual dalang chi kha alo in phun sa chumi chu kaum nuwa hi chuan ken kol zui lem lo nen a thangkur nguk to maya a then chu kong lama te aron the chho su to mai chulai kain lu don a fal lai taka thlen phei lai chuan ka tos lai chuan kain lampang chu ka wa chhun phei khera chuda chuan kain lu na sir chulai kol dai tang chuan mi pakhat hi ron tlan chho za maya ngil em mai chuan kain lu api alam fe kong lampanga chuan kal phei ta dai mai ni chu kei chuan tuemoni thil ti rok tu mani anga ka tia kei chu ka tlan phei thuaya kain ka pathen chuan thala chu angai na lo la in khaya kain bangvel te po chu pona tanga mu the ang chu kan chun kuala engma misual kut nu om reng ka mulowa ma se amak ka ti khop ngai keina chuan tuma lu si lova chu paron chuak ringot mai chu a mel la kha ka mu chiang man box si lova ain thuam dan ro chiang takin kala hriani a pian phung po chiang takin ka hre boka lai taka chun lai khan mishing kal pheyang khana kal phei ve bo mai boka atu zinga kan thenam khoweng te ka zo chiang don khop mai ka tia in chu ka honga kong khar ka hong chi chu ama ka ti kher mai ka bung bele ka cho me thing vel te chu chuat lai a chuan aloin bun dar ten tun maya ka cho te po chu aloin khor chuak vek mai bok thuka ka me chem na la chu tuina loin lei hu vek mai boka tuk ver vel te chu kanen kwal thuaka bangvel te po chu engemo hankar kaw thar lam te omem ka tia kan bi thuak nuwa po chuan engma reng ka mutalowani chu mak chu ka ti khop maya a ma luka kain ka thlen phei dona kami mu pa te chu karil ruwa chuan alo thar le uar to mai chuta chuan ka ngai chu tha thei tangang lova kaina tanga in nai bera chuan ka tlan pheya kaina thil thleng te chu ka soi zunga an pa berle nu ber chu an lo phei ve ngal boka
thilte minhan envel pui zung zung nuwa chuan an nu chuan kimte in lua chanchin hi ila hremi aloem ni atita phong mai ni chu ke chuan chutiangin chanchin na nei ni ti po chu kalo ngai tu phak lo hrim hrim boka ama zertir tu ron khamite chung ku ami an pa naw ni ta in ka hria kha pa kha heina anom lai khan adam lo thut maya kan kho thenom tam doina khana pa boral ta lom chuta chuan kha pa thla kha hein le chevela hian an mu po thina baka an chung ku kha an mak hrim hrim bok helaya anom lai khan nawan chi ata chu thlmola khan phum thave mai talo khan khulai ballamun sirlama khuan an phum ta dai boka chumi thla te po chu mo hi anom thina ni ome keini takhi chuan zana in chunga hanride rum ti lo hi chu hanriat le hanton hi kan nei ve lem lowa ma se fe hot lai deuh le tlangwal zana heng lai vela te hoi thin te chuan thom le engemaw mo hi an lo nei fo to o masin ma se nangkha iron lu tang khan engma soi nei ve lem si lowa an lo re to ni ange kan lo ti maya ma se hei an na re lowani ang an la ve rek mai tia ke chu ka thin chu rim thar ta deuh thut mai lo lama nekin chutiangina min han chen pui ve chu ka ngai dan ani ta thak lo maya atu ka chuan khuwa war ve le no ten phom na lampanga chuan ka kala a thlan lung chuta lo do zol ve te wa chuan bible te ka da ka tong trai nan tangat mai kain chunga po chuan pin dana le chokalama te chuan ka thei to pin pathian chu ka awa ania wanga chu kain lua chu han chua san ri ngot chu katum lo bor mai ani thlasang te hi anom nge yang ti chu ka ringa thlasang kan ti takna in tharawani jok mang chu ma se hetianga mihring te ti thai zong ron che hi chu mihring tharau pa ngai an ni hi ka ring lo hrim hrimma ram hoi na thowek ni tura ka ngai min mi mai bok chu wang chuan pathian ring tu kania heng te wang hian kain lua hi ka son tur ni lo ti chu ka tin na ni bor mai ka thei to pin ka mu do na te cho kei do na te kain level chu pathian ne na ka hlan ta thina chu ta tang chuan tun thleng hian thom le riwa hriat nuam lo hi ka tong ngai tami lowani dark side heina hian tuma thlamuangin anum hlei theilowa pastor meu po a hlau loi moti mai turani lunglei kho chunga mi nia aveng takero thup mai ngai ome anei tu ten ti ngai nan hriat lo wangin an ro san towa ma se inding thale le lai han thria mai chu anui ve boxi aning e yang man choin mi tangan lua tira ma se alua tu te reng rei om thei pakhat ma anum lopani an soidan chuan hein chakngo vela hian ram hoilal papa cheng thina an tia bazar venga mi chung ko pakhat chuan an lua an mani chu an pa berna wanga lung le ron om man nia in lua tur van boxi wangin chu in ruak chu an mu huwa anei tu ten vadila an lo phal na samaya an lua ta ni ti chuan kar khat po an la tling lowang ti tang chuan atakin an tong tanga la chhun lai takania pa ber chu office kala nu berin ina nga ka chhun lai po ni se an la mi khwal de bok nen film khor thu na kong kapui chu akal tla thina chutia sitting room a chu chonulam dar khat vela chuan an kong ka chu tuimoni hian lo ki ka kong ka ba hong chu patling lukol rul mai kumsom ni borvel tur hi pona chuna lo ding reng mai tui in ani chuna ron ti lani ti chuan in chunga lutin tui chu in tira chutia atuin alo hoi chuak le chu a mel chu a putar ta em maya a mai wun te chu a trial ta thuk mai in lo tu nu hlau lu tuk le makti lu tuk chu aw waka ni khuwa shelo chuna om ta nga lani a nu fea a har le chawa maktak main an kong ka pui chu chung lama alo la in kala a hong thei lok lo nge ni a hlau chu a khur zoi maya a nu kong ka puya hon thei nu a chuan an pa chu lawa wanga khur derin an thenam lama chuna lo ngak taringot mai ani
an thenom te la chuan soi chuak chi si lo hian engemaw hria ruk nei deuh ro hmel chuan anen thina hrele nga la an pa chu tlaya chun lo hota engkim mai chu hrila an pa chuan makati angreng hle mai ma se mu sualemo engemo mai maya apu tangot maya ama takpo chu anupui chuan do ta soi chu aring chi alowani ti chuan anupui chu atu ka tang chuan office a chuna hruai ve ta thina ma se han hruai reng chu ti chi si lowa thakhat nuwa chuan a hlawa zia deuh to bok nen chuna chuan in chu ama chuan ngak ve le tran ta ni chutianga ina nga le ni masabera chuan engemo alo thleng le ta ngal maya kongka pui chu chungna ma kal le thlapa bible a chiar pa chonulam dar khat vela tho chuan kongkhar chu aron kik le ta athin chu aphungal zoi zoi mai ni an landline phone chuan a pasal office room a phone chu a dial hala chuti lai te chuan an kongkhar chu ama aina sign ron kik na sa to maya chutianga pasalin phone an la chu anupui thlabar o chuan ati phuna sangi mai office atang chuna tlan chuwa ka a motor chuan in lampan chuna in khal chuak ta hala heti laya anpa ava bezo chu kongka kikri chu are ta mak mai le an bedroom chunga chuan thil tlari bur chuan ron chhun jom nga la nu bertiril chu khur zoi zoi mai amit tui chu amit atang chuan a far zoi zoi mai boka sofa chunga bible chu nget takina pom tlata inkila chuan ting khur zoi zoi to mai a pasal chu aril ruwa chuan aron lang uara chuti lai chuan bedroom lama thil tlari chu reile towa bedroom kongkhar chu trapurin ain reng mai lalpa tina phun mut mai bok chuta le bedroom kongkhar chu aron in hong ta trial mai le enge lo langta ama karami chuna lo mo to pangi kha ake churon langa atak sapum chuan aron ding chuak le tamai ni chu ama chu bedroom kongkabula ron ding chuakin maidum thel thul sampo nei lo le thinrim na khatang hian ama chu aron mel takur mai ni chu amaidum huam mai chu atrial thuk maya chutianga ava envering na chuan putar mel chem ema chuan amai le taksa te chu ain thlak le ta trual ru mai le ale hoi thuta anmutna pintan lama chuan achu phei ngul maya pintana lo ma chuan aron le hoya aron nui then su maya voi le khata a molai reng chon boru ka chuan atham ral tamai ni chu chutianga tham ral zo chu an kongka chu man mo tak mai chuan aron in kik ngal dot maya ma se hong tu anom lo an nu chu ko tuara chang tu om tak si lawa chuan man mo takin kongka chu tlo cheta in chunga chuna lu ta nga la chutia in chunga balu chu an nu chu bangkila chuan ni khuwa hrelovina lo le drek mai man mo takin apana sofa chuan amu thatira ataksa te chu an mali sa tuiten a depa anu dewa chuan chiang lo roi chuan alu har thei ta chawani omreng na chi nia an ngai lo wang le a huai sare ma wang chuan omzoi na chi an ngai talowa atu ka chuan anin luatang chuan an chuwa ka indang an mo ma chu an pa te chung ko pakhat ina anin ngat taringot mai ani anwa hian pastor pakhat chung ko an lua lea hemi te po hi anum rei thei bik lowa tuna hian chu in chu thria lovin adin nangaya alading tarengani ke chuan hein omna hi chiang takin ka ria ma se pastor te meu ming soiri ka ngai dona wangin chiang takin karon ta lang ta lo mai ani e thlasang hi lo om tak in oilo emo kamit nge ka mole tun thlenga a soi fiana kala hriat lo thil ania August tha kumsang ni pakhat khan silchara zirna wangin ka oma aveng ning kha college road ni ta in ka hria hewenga hian komrei wak lova in lu man tlem na umin room pakhat kala roommate po ka nei chuang lo ka room le kain nei tu te in chu ain siria la an compound chu an hung chuak vek bok ka room le anin lo lai che chu an compound chunga inom chuna nia thinom hnai vela chuan ina vak lova dorte in hi thum vel bak ti lo chu
chu mai ba ka thenum loka hian muna ol zawa muslim ho thlan muala om bok kain luana te hi mei thai chung ko an nia unaw mei chia pahni hi annu nen an khosa howa mi paum lo ti taka an chung ko hi an mak ve shim enge mo chang hian pona te chuak lo hian thil hlo ruk nei ni om tak hian anum le thu thina karum chu thakhat kalwa man orang tia kain luana nei tu te har satna le an hlo thil chu ka hre chho tan ta nin ka hria ka kongka chu zanreya tu ti hriat lovin aron kik le kar thina wa hongila mi mu turanom ngai si lo enge mo changin ceiling le inchung rang wakara sazu le zo teri ni tura pom har sa tak zanreya hriat tura tak ho mai ni huai sen tak kan ni lo na tharaw lam le ram huai te hi ka mu phot lo chuan anom hi ka ring thei wak lowa chutiang thong kara chuan kong ve zela zan khat chu ka thian nu nit exam pass lom turin ka chuaka zanda ni le chan ve vela ka ho chu kadam chunga makati tur ka tongta kan compound ka thlen ma chi chuan thim china papa khat ni om tak hi karum omna main gate bula inlam hoi chuan alo ding ngoi reng maya kapan nai tel kami mu chu a fialo tel thung atopa kanin kara fit som thum vel chu om to tia chuan kan main gate thira siam enganga mi chor che poni se an lu thelo tura iron bara siam lu dona cha bia hon nge ngai chu ti sa le ru ne lawang mai chuan akal tlang ta dai mai ni chu kamit nge in ka mo chiang ang mai boxia o ya har sign min wa han rap ta kem zula ain mi kan boxi lo amakin karap kher mai le ka laulu tuk chu ka pum chuan ka savek the ka waka tuma han ko turanom si lo ka thian te room lama ka tlan hole nal na maya atu ka chanchin ka hriat le danin kain luana pa thito sipai pension chuan a chung te chu alo tlo fo thina ni o me voi tam tak midang point alo mu fo to a anin po mi nan lo lu du to wak lo ni karum kain son chuak chiang kher mai le hanoi don wila ke mangi in kamit nge ka moni boxia tun thang hian makatin tha le ram huai muin kalai ngai reng thina ka ngai tua chua changa ka ngai tua sual deuh chang phei chuan ka thawa te min laman thei hial thina ni